November isom paruk ania class 7 mathematics hi exercise 9.2 kan ti don ani heng hi exercise number 2 question number 1 le number 2 kha ka soi fi anga chuan assignment pahnih ka pe che unga chu video to pa hian na om don ani chu assignment chu paper lo ti a school submit thei huna submit turin lo da that tur ani question number 1 a hian find the sum tini a hi a bel chuak mo a chuak zong ro ti na khani mai ta number 1 a chon heng hi rational number kan ti khani 5/4 plus bracket chunga minus 11/4 hi kan bel don ani chuan a hnuai lamain ang ve fe plus emo minus emo ni chuan LCM kan long don ani a hnuai mi te na denominator ina an sem thei te ber 4 ve ve ni vain ate an LCM chu 4 ani ta a chuan 4 in 4 chu a 104 1505 ani ta ni plus kan la bracket a chuan 4 thovin avoi khatani ta a 1 minus 11 chu minus 11 khani ta ni chuan hei apona plus sign a oma a chunga bracket a minus sign a om boka hei kan thria don chuan plus into minus ani plus le minus kan pun tir chuan a lo chok tur chu minus ani mo 5 minus 11 chuan som pakhat ranga paru panga kan pai chuan paru ka chuaka assign lian zok he plus sign ani wangin plus le minus chu kan pai hrim mangai assign lian zok sign a keng chun zoma minus a keng ani heta hian answer hi 6/4 bi hin ka da he ai hian a standard form kha ale te le zoka true in sem be ve taila a chung zok hi 3 ania a hnoi zok hi 4 ania chuan a answer tak zok chu minus 3/4 ani hei hi kalo che kalang lo ani chun question number 2 a hian 5/3 plus 3/5 ani a 3 le 5 an hoi mi te pani LCM chu so panga ani a 3 in 15 chu avoi nga na ni a pang 5 25 ani ta ni 5 in 15 chu avoi thum na ni a 5 3 15 3 3 9 oh ani le ta ni son 34 by hei kan bela 34/15 a chuaka chu kan chok te thei to lo asem thei kop an om lo wangin cho te lo win answer a 34/15 hi kan da ta ni question number 3 a hian minus 9/10 plus 22/15 an om ta an LCM chu an sem thei hem 15 le 15 in an sem thei te ber chu 30 ani mo 10 in 3 30 chu a 3 ani a 3 9 chu 27 minus sign ani a 15 in 30 chu avoi ni ani a 2 22 44 minus le plus ani vain kan pai le don ta kan pai le ta a 17 a chuaka chuan a sign a hian a number tam jok sign hi kenga plus sign ani 44 ina again chu plus sign ani a chuwang chuan 17/30 hei po hi sem kan chok the thei to lo ani ki answer ani question number 4 a khan question number 4 kan en leang question number 4 a hian minus 3/11 ania or minus 3 by minus 11 plus 5/9 ania chuan an LCM chu 99 ani 11 le 99 an sem prop thei number table chu 99 ani chuan minus minus 11 hei chu kan sem chuan a voi kuana ne chuan minus 11 ni vagin hei a in chok che thei
avoi ko na ne pakovoi thum som ni pasari plus sign an to ang pak 9 in hi avoi som pakhat na ne som pakhat voi nga som nga panga chuan kan bela 27 plus 55 to 82 ya 99 sem thei kha an om to lo ni hei hi chuwang chuan 82 by 99 khan kan da mai kha angai ni chuan question number 5 kan enanga minus 8 by 19 plus minus 22 by 57 ita hei an LCM chu paku in somnga pasari avoi thum na ne asem theya chuwang chuan an LCM chu somnga pasari hi ni som paku in avoi thum ania 380 chu minus 24 khani minus 8 anita plus sign kan da a chuan 5 in hei a 10 57 in a 10 ni a 1 in 2 chu a 2 more chuan bracket kan theta plus le minus kan multiply chuan minus lo chu ka minus 24 minus 2 ni minus ve ni wang chuan sign in ang kha chu bel turan ni a minus 24 ba minus 2 chu minus 26 alo chuak ta ni chuan hnuai 57 kha a awma chu sim thei kop khan to lawa chuwang chuan answer a minus 26 by 57 kha kan ti ta ni chuan hei hi in hre tur chu soilak lo line hei hi in notebook lo copy tur ni ka chuang hian fel fai takin lo copy tur ni question number 3 a chuan minus 23 minus 2 by 3 plus 0 ani ta hei helai hian ka jiang hian anoi hian hetiang ani chuan 1 anga ngai tur ani zela minus 2 by 3 plus 0 by 1 ani ta an LCM chu 1 le 3 LCM chu 3 ania 3 in 3 chu avoi khat 1 2 0 2 minus 2 more plus anta 1 in hei hi avoi thum ania pathum voi bial chu bial tho more 3000 chuan minus 2 plus 0 chu 2 atanga 0 kan pai chuan 2 minus 2 more minus 2 by 3 answer ani chuan hei hi minus 2 1 by 3 plus 4 3 by 5 hei hi mixed fraction anti a hetiang hi chuan kan siam pum don ani kan siam pum dan chu 3 2 0 6 6 plus 1 7 7 by 3 more 5 4 0 20 20 plus 3 23 by 5 ani tani chuan 3 le 5 LCM chu 15 ani a chuan 3 in 15 chu a 5 0 ani a 5 7 0 35 more minus sign a oma wangin minus 35 hi la omang 5 in 15 chu a 3 0 ani a 3 23 0 chu 69 ani chuan plus le minus sign a om wangin sign an lo vain kan pai do na tam zo ka train kan pai ni 69 train 35 kan pai a 34 a chuaka chuan heng sign pu minus le plus a hian a putu number tam zo chu 69 put plus sign hi ni chuwang chuan ta hian plus a oma plus sign hi chu zialan khera ngai lo wangin 34 by 15 chokte thete chun lani se chun heng te po hi a sem kop thei khala om se chuan lati thei khan ni a amai ro chu sem thei om to lo wangin 34 by 15 khan kan da ta ni question number 2 kan kal do na question number 2 hi fine ti ni a son suwa tur ni hei pai ve thung tur ni a nichina mi nen khan ati dan chu in ang thowa hei ain ang khat thlape ka helai hi danglam le chu bracket chunga minus le hei apon a hen minus om ta ni 5 minus bracket minus 18 ta bracket hi multiply sign ti hre tu mathematics a chuan mo puntir sign
minus le minus kan puntir chuan plus lo chuak te dei ani plus le minus kan puntir ka chuan minus chuak kama se sign ve kan puntir chuan plus sign chuak ani chuan hi an mai ta chuan heng te po minus 6 by 13 minus 7 by 15 anta minus 90 minus bracket minus 91 as fuck tani chuan minus le minus hi kan multiply ya minus le minus kan multiply ya plus lo chuak tani plus 91 mo katiang kha ani phung chu ni mai chuan hei po danglam lo LCM kan zunga 88 lo chuaka chuan heten kan chok ta 88 chu voi som pakhat ani a som pakhat voi thum som thum pathum ani 11 in 88 kan sema a voi riat ne pariat voi sari soma paruk minus sign ve an puwa chuwang chuan kan bela 6 le 3 kan bela 9 a chuaka 5 le 3 kan bela 8 a chuaka 89 ani 33 le 56 kan bel chuan ma se minus sign ve puta vai minus sign chu kan da tho don ani mo ka riat le tu ni number 5 and mixed fraction le rational number ni lo om tak khan 6 kalom ve bukta ni hei kan siam pum le dan tu chu 9 2 zar 18 nia 18 plus achunga mi kha 1 19 minus 19 by 9 nia minus 6 ani ta ni 6 number mal ngot len chuan hnuai 1 om angin ngai tu ka ti kha chuan an LCM chu 9 le 1 chu 9 ani mai ta 9 in heya 1 zar ania 1 19 zar chu 19 ani minus 19 chuan minus sign kan la thla 1 9 zar 9 9 6 zar 54 mo minus sign le ve hei po minus sign ve ve ni chuan kan belanga 19 le 54 kan bel chuan 73 chuaka chuan minus sign ka chu la pu tho ni kha a chaw dan chu ni heng hi chaw dan har lem lo assignment hei heng hi paper o in notebook in lo copy anga tuna ka ti exercise 9.2 question number 1 in tianga tuna ka jiang hian tiang hian in copy anga mo tiang hian in copy nga in paper a chuan hi number 4 hi a ol lak lo du pang heting kan tia chuan question number 2 po tiang hian fill file do in copy anga chuan next question number 3 le exercise number 2 question number 3 le number 4 kha karon soi fia lenga in copy turin karon da le don ni chuan assignment ka pedon chawa hi in assignment chu ni he in assignment hi in lo chokanga chuan paper in chokanga in roll number class roll number name in zia kanga chuan school assignment submit te vele submit turin lo da that turani soi to ang khan video hi ngun deuh nin lo enanga voi khat ena in hriat thiam lo pon voi thum te point lo en non mai anga hriat thiam in tum don nia chuan in hriat chumi pa chuan in notebook in copy anga file file takin ka ziang hian in copy anga chuan assignment hi file file takin in lo ti bok don nia